Saihapui V YMA te chuan an sipe kan IRT an ron thlen bel zel taka wangin an eitu kan lo siam saka te hian helai hmuna hian rong kan lo bol saka chuan an eitu hi an omna hmuna kan ro pe dawn ani Depan kulaya rang bain kan ho ko CRP omna nya chuan sulai silpolin omna so an duty na nya chuan aral elam pia cha tawaron na tlang pia son asam police ten ke man ron sa a tuna hian chuta chuan an omme kani mang an lai lamah bawra ka tha a thar engma omri lawa asam an pangton thar engma an na kan jong tra tlin apiahi apon Moana tam takan san hova Lungay mang an kan tuat lo Engki maalal iswari trong trái lâu avami IRT an fakom hle mai kholum takara shompo soilawin ti hian ramri a ron duty a ka chuang takzet zet le tlem na to kin boy na lo bawk sela tui Sualam trong trái la